Ep-7 na po Natalia Ichuan ama kom tu detective Brandon hena chuan Barnett Naupang kumsang ni som pani a rilrubuai enkol na psychiatric hospital lama anda hun lai chu soi chhuakin zankhat a roommate me chenau pangnena anin kom lai chu hmuna thok nurse chuan a birth certificate siam chat ani to wanga chulai hmuna a chu arem to lo thuaron shila ina aho theito dore muti Natalia ichu alim man khermai nima silanar chuan hospitalin a document thar andon thule chuta a inzia dan chuan a insoi ai fe a upat zawk thule puitling ani to awanga puitling ho omna da angai to don thu te chu aron shil tamaile a chanu po chuan puitling mo iloni ati in a khumlama chuan a in sonsal ngal makani Natalia Ichuan thudik ani lo thu soilom lom ma se kumsom ni pahni mi ani to thu chuan na document chu a om tak miau siwangin puitling ward lama chuan son ani don ta thau thawani puitling ward ta om ve dang hola chu an hlau omin an ro rum mel em awangin Natalia Ichuan a hlau tak zeta arum ngaya letle chu dilin angen chul mai ni arum me tur la chu putar to tak abuai thak em wanga aphuara an phuar be top mai chu lani zuin chu hmuna om she lutuk Natalia I phei chu a chap deuh par to nurse po chuan alai nat ve ani ti langreng ma se chunglam thupek ani miau siwangin ti thei engma anei bik chuang silo chadewin om phot mai ro puitlinga ngai ini to miawa wangin iti mo le I shom zwal tinga ni mai ti in laina ti sha tak chuan akal san zui ve ta ani Natalia in heng thil zong a soi chwa lai hian abula chuan sinthia ipo lo om be rengin zo na chan nuam lo tak tak a zo renga wang chuan detective te chu alo hau ve sekbok heiwang hian Brandon po in camera chu ofin Natalia I hena chuan I thil soi changa langchiang em mai chu Barnett Naupang ipian kum an thak danglam lai khan nang chu psychiatric hospital lama anda dai chia ron na che emo po pakhat ma an nei lo ti chu chuan anem het kan ti theyang hei chia hi korta kan chan chan tur po ani irem ti na lahau lovini om lo hlanin engkim an lo ti dang lama hei hian just thutluk na po aso son tir thei nge yang ati chuan Natalia ichu ahlim ngei mai Naupang ani chhale thei tur chu a phur tak zet bokani heti mek lai hian Michael Barnett le achung kwa te ero Canada lama pemin anom dai to thunga Jacob papu azir chin apui to viau mai Nuber Christine po le khabu ati chwa tak nu khachuan boy vut tarengin chung ko tan po hun anei mangbar to lova ina omve chuna po kol mangin aboi em reng maya heiwang hian anupui thalhel ve tak Michael po avui ve lek china a acheng man tak Christine chuan avui lo tok vela han chon chai kwal vel dan chu athiam le thung si ani mailbox le kharon thleng ho a en nalama Michael chuan court le kha mu in a phode uzok mai Natalia in akum zan ti danglam adu thu courta athlena wanga court lam sha tin ron pek ani ti chu shethiam zuin annu pa chuan anlu hai zui hle bokani Christine chuan dan ang taka a legal guardian te kan ni a kan du chuan he rod na hi kan hnol theya lom ti in napoi mo a azin chwa don wangin Michael chu chana le kha thon le ta engkim chingfel vek tur chuan ati a anupui laka adu khop mutangai haulo Michael po lom lo ril ru hle ma se anupui thu pek chu anial ngam chuang der lawani nima sela chutianga hnol na le kha athon le thnu po chuan maktak main kum thak dil na le kha chu akha tokin aron thleng tareng maya kumsang ni sompali achanga kumsang ni som pasari chung kumthum zet mai chu petition le kha mutaderin an pompui lo thu hlira an chan le thnu in be se lo takmain kumsang ni som pasaria chuan court chuan hearing na in lan tura shatin ron thon ta thungin sinthia itenu pa chuan Natalia I legal guardian ni an lo deal hi alo ni a Michael hlau thong lu tuk chuan Christine chu muhalin anila asam siam chin tu tlangwal tlon tlain zet mai chuan alu lo suk sak belin Christine po chuan nuamati dor mel biawani chuti rualin an le khadon chungchang a hriat nuwa ero amang ang ve thomai Michael chuan an dil na hi remti pui maila
ke ni po kan fi hlim ti na ani mai dona a chamai lom ni an ti chuan ani ngot aya fingle thil thlir thui ta Christian ni chuan a legal guardian kan lani ve sham wang hian thil thalo ati tur tam tak laka kan veng theizoka he thil hi kan ti dang lamani vai chuan adu du atile to mai dona nia chutiang chu athlengani vai phei chuan amol phole ming chetur chu ke ni bok kan ni le don ti in Michael chu hearing na akala Cynthia itenu padil na chu courtin anol filhak chak theina na mala turin atile mak bokani hei wang hian anupui thu a koengila zom deuh top Michael po Indiana lama chuan kirle in an lawyer turnen chuan inkom na hun te an nei zuya lawyer chuan Natalia ikum in siam chatlai khan eng evidence nge in man renga tia zotin Michael chuan Natalia idin mun endik tu doctor te thutluk na manga siam cha anni tho soin chung document te chu ina mu mai thegen kan kol renga lom kan nu hi kan dil nga lange ti in anupui chu akol ngal bokani reilo te a Christine po in document thalak te chu ron thonin Michael chuan lawyer chu entir ve ngala nima selapoi takmain lawyer chuan Christine thalak dukdak vaklo thleng te chuan scroll palin duai kalo en thui de ma ni hi adi in phone chu apelet le rang hle anupui thalak mo Michael chuan chung thalak te chu a mu atana athon anni lo ti shethiam ngalin anupui chuan arin omlo san chin nge yangai na anei tabokani thalak chung changa chhuwa chhal du si ngam chia box si lawa a omreng lai chuan Christine ni zawk chuan ron kol no lin chanchin minwan ron shil har em remole ti in aron win zui deuh hlaklaka Michael thin rim chuan thalak chung chang te chu soi chuak ve ta nge in ngai zong nei sana te chuan apu tabukani apu na phahul cha Christine chuan thalak te chu a mu atana thon ani thule na atho chat em wanga aloman anni tho soima se Michael chuan a oi theito tatlo Michael thin rim Christine in achi dan china wanga rilruna tlom lave tong khong ta chuan in chen hial te chu soi chuak ta a Christine la chuan musit takin ma ni point en kol theilo in chom zo hleilawini kha katel lo chuan engma inilawa iningai bok lawang ati zui e rawanga rilruna Michael chu anat na chhok nan bar lama chuan atek lut phata ani chu hmuna chuan dora atho laya atho pui chin Jennifer inen chuan in mule nolin hlim takin anin kom zui deuh borbora zu in pa in Michael chuan anupui ne na anin karte chu soi chhuakin Jennifer la chuan achan na chu adik thu shilin thudik chu inupui kha kangai na ngai lo shim a kon cho lutuk chia abula chuan nangma ini thei ngai lo I hlau hlum lo chawani a dor khar tur po ishil nga mia lo khamo khatiang kha nu po om dan tur ani ngai lo ti in ain tap lut bel zai mai bokani atuk mai chu korta anin lan ni tur ani to awangin Natalia ichuan judge ma a athu soi tur te chu ziak chhuakin nenan chan nge theinan ama to ka uluk ve hle boka Cynthia ipo chuan engkim chu atluan vek ringin an chak nge chu aring ve bokani atuk lama po an chungkwa in korta chuan kalin chan ani mate chuan chong chaina hun te mangin ahmu shele lauruk em chin Barnett snupa te chu anron in lan ve lo wangin Natalia ipo hadam huayin a confideu sot bokani ma se mang an thak tak main Natalia ite lawyerin an du dan te asoingial nu po chuan judge puiro chuan chan lo hle in boruak chu Natalia ite be sei ang ani ta hau lo maile Barnett snupa te lawyer chuan an chung ko Dr. Steven te chu thushe tuwa mangin anila chuan Barnett snupa te kianga Natalia I omlaya a primary doctor kani ati lai chuan Natalia I chuan voi khat bak anena anin entir lo thu chu a chung te alo shilve mol bokani doctor chuan tes shang kan nei na changa kan mu chwa chu he meichia hi puitling ani to ti hi ani an en kol na chataka wang khan Barnett snupa te hian fakan phu hle bokin kashia ala ron ti zui Natalia in thusoi na hun ane ve don lai tak chuan be selo tak main Michaela aron thleng ve hlol chuti lain Natalia ilaka ero nel om mel pudu haulovin amel po amel du lawani
Natalia i thu soi tur chu ron pot chat zuin judge rem ti na in a testify zuya ke ni chuan Natalia itana chaber hi kan du chu ani maya chu wangin ke ni chuan a guardian ni hi kan la thangani heti hian chung ko dangten kan tor ang nat na le shom na zong zong te kha an tor lo pha bok don ani aron ti zung zung maya judge po hian Barnett stelam hi aside viawani ti langreng bokin Natalia i hne na chuan inuna Barnett chung kwa te ine hi iwanei khop mai ti in a thu soi po ngai thlave ta lo chuan court an dil na zong zong te chu hnolin case kharin akal zui wang mai nia mole thil thleng zet chuan Natalia i mai ba ka Cynthia ite chung kwa po chu tilungai zui hle in an lamchang detective Brandon Pei chuan judge thutluk na alung olo chuan trial hi nei non le thei ania lom ti in ti non le sak chu du viau ma se Cynthia i chuan chul atiri tlat to lo thungani hei wang hian detective Brandon po in Natalia i case chu bansan zui ve tama se nupui ne ya fanu anei ve nu chuan Natalia i chunga thleng angkha a mangai em a fanu chunga chuan thleng ve ta se ti in ngoi bo pui hlen mai chia chuan angai thei ta tlat lovani hei wang hian thuk le ril zokin Natalia i case chu azir chiang le ta a ti chuan kumsang ni som pakwa khan Natalia i doctor Bernia in chal chuti laya Natalia in voi khat bak a hnen an shwai lo thua soi si Dr. Stevena mutur chuan akalta ani zona shang zotin atir lama chuan doctor po in zona te chu oi omle pangai takin a chang ve maya nima se arei tel tela zona chu akher so tak ema wangin chan ngai na shilawin athil elai te chu a hak swal pha ta lek lek mai le ama thleng te chuan atal buai ve pha lauta doctor chuan Natalia i chu voi khat bak a hnena an shwai lo thu chu soive ta nge in Barnett chung kwa te kha mi fel takani a an ma ni puinan an paper ron ken hawa khan kalau sign sak tamai lo mole atita ani hemi nu hian Brandon chuan Natalia i case doctor in nam hnoi zong zong te chu mole vek bokin ani ho po chuan thungai vek soin khati hun lai khan Natalia i kha Naupang nge yani Christy ni zawk akum thak tum reng khana man hlela abuai em reng mai ni an lo ti vek mai Dr. Pakhat Phei chuan akum thak danglam sak ani chumak ti hle in Dr. Steven hnena po Natalia i kha puitling ani theilo hulhwal thu ka report vek kha chuti chung chuan engkin nge Christy ni chuan a thak thei cheule ti in poyati mel biang bokani hemi nu hian Brandon chuan Natalia i case la tura chabera arin achian lawyer pakhat chu mule in thil omdan zong te chu chiang takin shilma se ani la chuan chung aya chiang le fia zawk evidence dang kalamamo ati tlatawangin mai kala mutur chuan akal le ta khani a episode masalama tarlan to angin nupui dang neya chung ko thardin to mai kala chuan anupui hlui Christine chu a chethei angbera soin Brandon a chuan athil mole shat ang zong te chu shilvek turati in min shilvek la ti chuan nang chu he kheisa film tur hian kapuilet ve thungang che athu shimin Christine in manato te chuan ifa te en kol tur talin nang chu izale nangai shim bokalom anti chuan jail tan hlau Michael chuan Christine khan kuta thak na sa theilutuk atire theilutuk akut pha a ben le achu mai po du tok lovin akiu te na ngok chor zel Natalia ika achang khan arin thu puitling ani ti kha kar chwa tum ne berin alang chin rap thak tak mai nia mu po shom zo chum khat phei chu kalo record hiala mase Christine in min delete tile dialom khati laya kan doctor ron ho zong te po khan Natalia ikha Naupang ani thon soi veka chu keile Christine po khan chiang takin kan shia ani ati zui ta bor mai in la che chatak Michael chuan zanria tur phur taka bol sur pa in detective ne na anin kom na chanchin chu anupui Jennifer Shilve in Christine chuan manato pha nge yang le ti in film ta anga in ngain a hlim hle bokani ani ai thlota film anupui ro chu anga e chata haulo detective ne na Natalia i chu Naupang ani ti shiat reng thui soi chua chu nangpoi him thei bi khau lawang Christine in manato chuan nangpoi bang bi top lawang le ati chuan Michael po in
thudik tak asoi the nan Brandon chuan alo chim budoi kwal velani ti chu shethiam ve ta che in ngai thatlo na chang a sheve ta che bokani ti chuan Natalia I khesawang hian Christine le Michael te chu in mu langai zuin lawyer hawin an hmalak dan tur le an chan chan tur tha te chu an han rel tlang ve vela tin Michael ril ru su khlek le azezia man tak Christine in Michael anti kwalvel dan chuan anu pui thar Jennifer mi chu ati kham chan hlena a Michael ero anem le to viau ti kan mu thei an zawai chuan an chung chang soya Natalia I statement pek na video te chu clear hovin heiwang hian an ni lam po in arbom ta bik mai mai chu tum der lovin media ma chuan thiam takin an thiam thu chu an soive ta bor mai ni ti chuan kumsang ni somni khan Natalia I chuan TV show lar taka interview poimo tak ma chon ve ta in akianga sinthei te no pa chuan an choi om ve boka tin Natalia ipo ain chaldan chuan kumsom paruk lai alo ni ve to nge bokani interviewer chuan hunrei tak nuwa achong chwa ve chau chan te chu zotin Natalia I chuan anni laman chong du in an du duan soi char chara ka hun ani ve to in ka shia tia changin hemin hu hian interviewer chuan mi zong sha chak zo na poimo tak chu zotin ani le khati hun lai khan nang hi kumsom ni pani mi naupang anga lemchang thiam tak nge inia kumriat mi thitura an kalsan ati rwal chuan Natalia I chu anui ve sak mai ole tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela hemi nu hian enge thleng zel Natalia I hian korta chuan hena changta em Barnett Snopa te hian shimantok zuem ti sheturin nakzan final episode a kanin mule cheu donya tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule